Pu Speaker, kan Chief Minister zahawm tak GAD changtu chhan atan Star Question 285 na ka zawhna chu hei hi a ni e. Zokhawsanga sipai awm mekna ram saw cheng engzata lei nge a nih tih a ni e. Le chhang turin General Administration Department changtu kan House Leader ni bawk Pu Lalduhawm lo sawm ang. Pu Speaker, Zokhawsanga sipai awm mekna ram hi tum hnih acquire a ni a. A tum khatna chu Aizawl number 4 of 1988 ah a ni a, square feet ah cheng niin sen so chu 92 singa 9156 a ni a. A vawi hnihna chu award number 2 of 2012 a ni a, per square feet ah cheng za in a sen so chu 163 8,376 a ni. Le zawhbelna zawt turin a zawhna neitu pawh a Rohminglian lo sawm ang. Pu Speaker, ka zawhbelna chu pakhatna Land lease a dah a ni em? Land lease a dah a nih chuan kum engzat atan a dah nge? Kum tin cheng engzat nge an chawi? Pahnihna, a bul vela ram neitute sawn harsatna an tawk thin em? Pathumna, agreement ah Assam Rifle ina an duan ang diak diak khan pawm a ni em tih a ni e. Le zawhbelna zawt turin member zawng tak Pu VL Zai Thanzam i lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Kan kan Minister kan House Leader zawng tak chhan atana ka zawhbelna chu hei hi a ni e. Engtin nge Lamual kha Assam Rifle ho khan an chhuahsan mai? Kan zawh chhan chu i vei lam atang khan tun sorkar tharah hian lehkha indawrna engmah awm lo ang khan sawi a ni bawk si a. An chhuahsan mai dan kha fel deuhin min hrilh thei em tih kan zawt e. Le zawhbelna zawt turin member zawm tak Pu Kesha maw sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Hei Central Ministry hrang hrangin Mizoram-ah kut an thlak dawn chuan ram an rawn dil tur a ni a, land lease a list zawngin. Tah chuan a chhan leh vang chiang tak an ziak ngei tur a ni. Khawlaia Air Force kuta ram zau tak an pek a chhan leh vang sorkarin a hriat loh kha mak ka lo ti duh a ni. An duh duh a rawn dil piang kha pek chi ah ka ngai lo va, a chhan leh vang a purpose kha a chian chuan pek thin tur a ni laiin an hre tlat lo mai kha mak ka ti a ni. Ka Pu Speaker, ka zawh belna chu sawlaia sipai ho a insawl lawk thei lohna chhan chu tui problem vang khan nia, state sorkarin thla khatah chumi zat kan provide ang cheu tih an intiam avanga insawn ah ka ngai a ni. Khami tui problem saw solve sak an ni tawh em? Hning hnar takin tui an dawng thei em tih kha ka zawh belna a ni e. Awle chhang turin GNA changtu Minister Pu Lalduhawm lo sawm ang. Pu Speaker, zawhna neitu zawh belhna kha Revenue Department lam chan a ni mah mah a, Land lease a pek an ni em tih a ni a, aw pek a ni a, kum 99 atan a hma pawh khan chutiang kum 99 a lo kal kha a nih avangin Tiang chuan tih a ni. Land lease reng reng hi chu a purpose atana an hman chhung atana pek a ni a. Thil dangah an hmang thiang lo va, an hralh thiang lo va, an dekral thiang bawk lo va. Pek chhan ang khan an hman loh chuan sorkar khan a nei let leh thei a ni. Tin, chhiah hi chu an chawi lo va, awl an ni. Tin, A bula ram neituten harsatna an tawk em tih hi an tawk nak nak a, eng emaw chen an tawk a. Tin, a bula ram neitu mai ni loin a piah ram neitu ho feh kawngah pawh an buai reng a. Tichuanin sorkar hmasa khan a hnuaiah thlang deuh maiah thui deuh maiin a helna kawng an lo sial sak a. Amaherawh chu A kal, motor a kal thei chuang lo va, tin a kawng a kual lutuk hrim hrim a. Chu chu keini khanin a hnuk tawi deuh zawkin hei hi tih dan i ngaihtuah ang u kan tia kan inberem a, tichuan a hnuk tawi deuh zawngin kawng kha kan zawn sak leh ta a. Tin, chumi kawng chu kal theih loh a lo nih chang te pawh awm thei a ni a, a kawngpui pangngaiah sawn ruahmanna fel tak siamin sawlaia huan neitu association te nen, Assam Rifle te nen harsatna awm lovin tunah hian a kal mek a ni. Tin, agreement kan ziah kha i inkawm pah a, thingpui in pah te, zanri ei pah te a kan sawi tlan a ni a, record kan dah lem lo va. Chutah chuan Assam Rifle duh dan pawh ni chuang lovin, kan duh dan pawh ni chuang lovin pahnihin a kan remtih ve ve na in agreement hi sign a ni ta a ni. Tin, AR an chhuahsan chhan tih hi chu ka sawi tawh thin a, State Day of Prayer kan hman ni khan kan hawn te an lam hawi a tih an phal lo va, tin a volume te tihniam turin min ti a, gate an khar bawk a ni, a gate pui saw min khar sak a ni. Tichuan kan tawngtai rual a, tawngtai rual an zawh chuan gate kha lo inhawng hman daih tawh a ni. Chuvang chuan Pathian hnathawhah kan ngai a, hei hi chu Pathian min pek liau liau ah kan pawm a ni. Pu Hramaw sawi kha ram neitu kan nihna hi keini ho kan pian hma daih, Bengal Eastern Frontier Regulation 1873, 71 zawk emi, khatah khan Mizoramah hian a native ni lo, scheduled tribe ni lovina ram an nei hi khap a ni. Chu chu India a independent khan Indian Independence Act 1947 hmangin adopt chhoh a ni a. Tichuan India rama a valid chhoh zel a, state kan han nih khan kan adopt chho zel a, vawiinah hian a la validate, a la valid reng a ni. Chumi hmang chuan kan inremna thuthlung 371G kan tih hi awm miah lo mahse a lo awm daih tawh a. 371G hi Thil awmsa ziah nawnna a ni. Thil thar engmah a awm lo. BFR ah hian kha dan kha a lo awm daih tawh a, khami kha kan lo hmang ngar ngar a, chuvang chuanin tribal reng rengin non-tribal hnenah ram hi a hralh thawh chhawng thiang lo a, neitu nihna a transfer thiang lo hrim hrim a, state sorkarin remtihna a pek chauhin a theih a ni. Chumi hmang chuan heng central Institution reng reng kan dak in te leh khatiang chi hrang hrang All India Radio kan han tih te heng reng reng hi State sorkar pawhin a mamawh a nih avangin kha dan hnuaiah khan pek theihna dan kan nei avangin sorkarin a rem tih chin chu a pe a ni. Chutiang chuan Assam Rifle te pawh hi pek an ni a. Tin Pu Hramawna tuna ram an lei leh Airport a sawi fin tlat kha thil hrang daih a ni tih kha sawi nawn leh ila. Airport chu airport a nia. Tuna ram an lei hi airport tan a ni bawk lo a. Sihphir rama radar vuah nan a ni daih a, airport nen inkaihhnawihna pakhat mah a nei lo va. Airport chungchangah chuan sorkar hmasa atangin rei tak kan lo indawr tawh a, Indian Air Force te nen te an lo indawr tawh a, tiin an offer pawh a tha viau a ni. Amaherawh chu Double AI pawh dawr tho a nia sorkar hmasa hunah pawh kan beidawng tlang a ni. Double AI hian min phurpui lova, kan lehkha te an chhang duh lova, Congress hunah pawh nia, mnf hunah pawh nia, keini hunah pawh min ngaihtha em em a ni. Chuvang chuan an offer a chhe si a, Indian Air Force offer kha a tha ropui si a, Indian Air Force lam hi hawi mai teh ang kan ti a. Amaherawh chu NGO Coordination Committee te party dang ten Double AI hnena hlan tur a ni kan ti tak tlat avang khan Indian Air Force hi kan dawr zui tawh lo reng reng a ni. Airport chungchangah hian Indian Air Force nen kan inkarah thu engmah a awm tawh lo. Khat atang khan Airport Authority of India nen char char kan indawr a, tin Home Minister nen helai Aizawl lo kal khan a special flight ah Guwahati thlengin kan thlawk thla dun a, chutah chuan Home Secretary leh DIB Tapan Deka te nen kan pa li in kan ni a. Tah pawh chuan Home Minister khan Double AI a pek mai hi a tha ang, heti zawng hian hma kan la dawn nia. Civil Aviation Minister leh nang nen kan pathumin sawi ho phawt ila a ti a. Amaherawhchu sawi hona hun kha a awm hlei thei ta si lo va. Zawi zawiin Home Secretary a rawn tir chho va, hma lak dan tur kan sawi ho va. Nikum November thla khanin ka hre ta, Itanagar-ah Civil Aviation Minister hovin meeting kan zuk nei leh a, tah chuan Double AI hotute pawh a khau kapin chikim takin an lo kal khawm a, one to one meeting te kan nei a. Tichuan Double AI nen char char hian kan indawr zui ta a ni. Air Force lampang ka indawr tawh miah lo. Tichuanin Itanagar-a kan thutlukna ang khan thil a kal chiah lo va, a chhan chu Civil Aviation Ministry hi a nodal ministry an ni nain Home Ministry hian lal zawk zel a, Home Minister duhdan zawk zel hian kan kal ta a, tunah hian kan building lo awm ang ang kan asset neih khu a depreciated value lak ni se tih a ni a, chumi a depreciated value chu Double AI hian min pe dawn a ni. Engzah nge nih dawn kan hre chiah lo va, mahse chutah chuan lungawi mai chu kan tum lem lo. Kha leh chen sorkar hmasa hmasa leh atangin capital investment tam tak kan lo seng tawh a, tlawm lutuka pek rih ngawt kha chu awlsam taka aw tih mai hi kan tum bik lem lo va. Tin, anmahni hian an enkawl thei dawn lo tih hi kan hre reng a, an phur miah lo a dik chiah chuan Home Minister an hlau a an ti mai mai a ni. An phur lo. A chhan chu an kawl sa pawh an enkawl seng tawh lo double AI hian pe mah ila an outsource leh dawn tih hi kan hria a ni. Chuvang chuan kan kan point ah khan midang hnena in pe chhawng leh dawn nih chuan Mizoram sorkar phalna a ngai ang tih kan tel a, chu chuan duh tlat lo va a kan insist lo mai ang hei hi chu i in outsource leh dawn tih hi a chiang reng a, in ta nih tawh chuan in tih tin in ti tawh mai dawn nia. Hetah hi chuanin kan rawn inrawlh tawh lovang te kan ti a, tunah hi chuanin kan final thei dawn hnai tawh kan ngai.